Tuna mi hi chu hriat mai a har mai thei a, mahse uluk mang khengin han en vang vang la, a khawi ang hi nge i kut zung tang hriat tum ang che, kei chu bina ang hi ka ni phawt a. Awle, ena ang hi i nih chuan duhawmna riau nei chi leh khawi i lo han tei hawi chhuah ni khua pawha tangkai ve tak leh rinhlawh ve tak ang kha i ni bawk a. Thil engkim hi plan lawk sa thlap duh mi i ni a, thil thlak thleng thut thut leh tih danglam thut thut duh lo mi ni. A ruk takin i strict phian a, dan pal zut mai mai ang chi kha i duh lo. Leadership nei tha mi ni a, chutih laiin i nel awm dan erawh a ngai reng thung. Mahni invawng tak ni mah la, midangte chim buai nih pawh pawi i ti em em hran lo a. Amaherawh chu i huang chhung lutuk pal zut sak emaw, line cross loh tur thleng thlenga an lo cross veih chuan i sual thiam hle thei thung a ni. Bina hi lo en ve ang aw. Heng ang mite hi leadership nei tha tak niin ena kan sawi zawh tak chiah ai mah khan leadership an nei tha zawk awm e. Mite hneh theih nan nei a, miten ngai pawimawh lo mah se a inngaih pawimawh chawp tir thiam reuh bawk a, miten ngaithla lo mah se an ngaihthlak turin thil a ti thiam a ni. Chu chu ni leadership a nei tha bik reuhna kan tih chu. Mahni inring zo tak leh mahni goal hre chiang leh goal hlen tuma hma la ngar ngar mi an ni a, amaherawh chu dawhtheihna an tlachham a, thil tih thuai thuai an duh thin a, muangchanga han chet chhoh ang chi kha an ti ve thiam lo a ni. Awle tawp ber si ang hi nih chuan mite inkara inremna thlen tui ni a, buaina aiin remna i zawng thin. Thathawh aiin tawngkam a chinfel i duh a, Sawifel thei nih laia tha thawh kher chu enge a ngaihna tih rilru pu mi ni. Thenkhat phei chuan mi dawi leh tan bik nei ngam lo, lehlam a awk sana lehlam a awk dum ching mi angin an hmu hial mai thei che a. Mahse chu chu nih dan a ni lova, remna i ngaih pawimawh avang zawkin khawi lam lam mah i vaw hawt duh lo mai zawk a ni. Chuvangin hetiang ang kut tang nei chu an nun a muang a, a hahdam a, buaina leh intihthiam lohna hmunah tel ve an duh ngai lo a ni. Kei ka mi zia nen ka han te a, a dik thawk khat leh viau mai a, nang eng nge ngaihdan le comment lamah khan i lo sawi dawn nia, in zavai chungah lawmthu ka sawi e. E Zawlbawih keima sazu en duh e a chu tiang lam ni lovin maw keima sazu chu a lian vak lova a rawn pawh.